he movie ri ke phi ka thin pa har zo ming liana mingte a hri ding nan ka hla ne thlir tu te chibele ve kule ole tum truma chuan kum sang ni som hian ti chu lut kes ti chu kan thlir ho ve thung don hani nandan kumar chu khol che siama e song hania mi hausa tak nilem lovin re thei ngoi ngoi tia soi tur po ani chuang lo amai ro chu an duang to ka man tur poisa ero an nei lova an fa pa chu an thilangen all lova leisak tiero chuang lo nu ber po chu police nu puyang lo takin achan to ka alung oi lem lo hle bok ni tinin nandan chuan khol che siam thaturin a chuak ve zia a tho chu ero soitawngin a bei tham hle ni khat chu a hnathok bang chu ni dang ang bokin aron ho le ta tun truma aron ho chuan anun pum pui ngor hing dot thei thilmak tak mai hatong tatlat mai le aron ho konga chuan suitcase sen muin a bel ching chak tlata a chunga han en nak chuan le cheng sang ni not lir mai kong chong siam na tham zet mai chu alo om reng mai atira chuan nei tu zon haril ruka ma se in ngai tu chingin chung poisa chu nei evek adu le ta zo ka nei chu poisa chu tu poisa nge niang le chu poisa nei tu chu minister patil lania politician dang hne na apek tu running he he ni rei lo te liam ta khan misual pakhat jamil chu misual then khat hian an kap luma jamil chu balara thor nu e thok ani bok balara thor chu lo langin tv alo en meka ramsa khosa vel chu mu nomati in an khosa zia chu azirna sa hle train chu wang chu national geographic channel chu an fo train reng ani mumbai khopuya misual ho khosa zia le chu ram nuya ram satla vel khosak dan chu inang hle hian a ria ram salian zokin ate zok eituma an bei chu anin a hlimpui le train chu ba ka anti dana chuan zirtur alonga hle train bok anau te pahni rajan le graduate chu an pu bula chun allowing verenga an pu thu soya piang chu I helovin an zo mai train chu mi te pahni chuan an pu hena chuan jamila tual thi thu chu hrilin omara mi le sa te tha ni in an hrila omar chu misual pol ho tu ba ve tho ni in bala nen chuan anin ngei lo hle nge nge bala nau te chuan omar chu va be mai an ril ruka ma se bala chuan omar chu politician thil te thei tak mai patilana ven kat thuan au te chu a hril a mel ma pa chu a hun taka be adu wangin a ngari ngai don tlatani chu ti lain tul that tu chu omar aloni hau lova aza mo mol phelpui pa abdul zokaloni omar chuan abdul chu a hau hrep hrepa dik tak chuan abdul hian anuna ti fuain ti sual hanga zo tlat mai bala chuan jamila phuba chu aron lak nge arina wangin an ril rupo anuam lo dun hle ani an huwa chuan politician duam zet mai patil chu lo langin an ho tu pa tripathi ne na lo in bia tripathi chuan patil chu fil chong siam na dai zet mai cheng mak ta duai za le an file poimo midang te hriat ve chi ho lo chu peturin na ron ti ani chuti lai vek chun nandan chu an thenom pa ramlal chun ron tlo in nigomaza chu an khuwa azin don thu aron hrila a in chabi chu nandan hena chuan aron kol tir zing hal bok chumi nuwa chuan patil chuan omar le anau te chu kovin an ni chu a blackmaila a poisa le file chu tripathi hena thlen turin ati zui hre le ma se omar le anau te chuan an ti nge nge angai si poisa chu suitcase sena chuan an da ta hani nandan po chu dan pa ngai angin at lama chuan aron kala chumini chuan an ho tu pa chuan na thok thalo man employee of the month lo man alo pe a chumini atang chuan zallama duty anei ve don tran le ngal chuti lai chuan bala chuan an poisa in thon tur chu an lo hrevet lat maya anau te pani rajan le graduate te chulo wati boya patila ro man na titlola chu poisa tam turu ta ra lu tuk tak mai chilo lak sak dai turina duare chuti lai nandan chuan a hlo be tham tak wang chuan in lama harsan na halo tok leya anin nei tu chuan in luaman ron khonin an nei der mai silo chutiang taka khosak harsa an ni wang chuan anupui lata nen po chuan ein how fo train chumi zan chuan nandan chuan zan lam duty chu atran chhota chuti lai chuan rajan le graduate chuan omar kar chu an lo pan ve mek patila kot kai mai chu lo thleng to in suitcase sen chu motora chuan an hlang kai ta chutia poisa phura an tlan lai chu bala mi le sa te chuan omar anau te chu an lo lam bun ta nei harin ka lai chuan omar anau te chuan poisa le file poimo tak chu an thugru daya
anin ka zoa lak le an te ni chuti lai chuan police te chu ron thlengin misual pol nei chu til murap rual nok in an tlan chele ta chumi hnuah chuan nandan chuan a hna thawna chu ron panin misual te poisa thuhruk chu ron hmuta chu suitcase chu han bel chiangin a chhungah chuan amaka tam kan di lu lem halo om treu maya ching tia ti tur nge ti la chu a hret hiam lo kher mai ti chuan a in lama ron hon tuma in buat sain hei hi film tir lama kan hmu kha ni nandan chuan suitcase chu a in lama chuan a ron hon ta hari ema wang chuan ama maya keng theilovin auto a hayar ngal driver chuan nandan chu arin hlel dewa wangin zona azot sek nge a mase nandan chuan dot hlir in lo chang thung nakina chuan poisa chu ina ron thlen puita mase khoi hmuna nge chung poisa zo zai chu him taka ada theyang tin naril ru boi tak zetani anu pui chuan ron muin engwanga ron hotlai view nge ani azot zui le ngala anu pui chuan in suk nor rachak mel view na in nandan chuan chu tiang ngai tu manlo poisa chau chu angai tu wangin anu pui po chu anor pe talova chutia khuma ril ru ha taka mut reng lai chuan an then om pa jin bo thu chu ngai tu chuk ta ti chuan ramlal ina chuan poisa zong zong chu da that vek aril ru ka ma se da that ma chuan gandhi lu pakhat chu a phoi chu zal mai chuti lai chuan patila chuan anaw te chu poisa an hlo awang chuan alo hau me ka omar chuan chu thila chuan bala chu ai nam noi nge ya ren thu a soya ti chuan ani chuan vabia ma se ani chuan alo phana sat le chumi hnuah chuan chu suitcase sen zong tur chuan misual pol pahnih chuan an thei to pan chu ve ta nei chuti lai chuan nandan chuan a poisa chhar tam tham tak mai chu alaring lel tlat maya chu suitcase chu a thian pa anga chanin thian pa ti te na han ko vela a duat kher mai tu atang chuan arun po lim taka a man thei a in be sei chho ve ta patil ve thung chu a pu ti pathi chuan alo wau ve chen mai box se ti chuan police pakhat kolte chu blackmail in suitcase sen zong tur chuan a ti thei ta man mo takin kolte le anaw pakhat chuan in ka na mun chuan en fia zunga thilom dan an zir chiang ngal bok chuti lai chuan nandan na thok bang chu in lama aron ho ve me ka police te chuan cctv chu an lo check mek ti ron muin a hlau thong dewa vanai thla takin chulaya cctv chu a lo che hlau mai le chu thila hmu chuan nandan chu alom kher mai ti chuan in lam chu ron pan le ta tuna chuan nandan an dan po alo in thlak tran ta a poisa chhar chu mang training an chu ko po an lim kher mai a fa patan thil lei sakin dor likena te han bazara restaurant changka te cholin an chung koin movie te an en veta je mai ani ma se anu pui lata chuan an thenom te in ti fai tura midanga roi thu chu soin chu thu chuan nandan chu ati hlau thong kher mai chuan lam siama chukin man mo zet chuan a thenom ram lala in lama chuan ron tlan thuya chuti lai chuan patila le bala naw te ho chuan suitcase chu an lo la zong ve mek bok chu case a chuan police pa kolti chu alo in rol ve to ti an hre thuya ti chuan rajan chuan kolti chu lo chui ve le chong ta nandan chuan poisa chu abo lo ti hrein mun khata da ringot chu a him don lo ti a hre thiama la chuakin bom sang a da mun sang a thuhruk ngal vek bok pakhat chu a office drawer a chuan da train pakhat chu an tui zema chuan a da thunga chumi hnu chuan anu pui tan oven lei sakin a fa patan bek thar halei sak bok lata chuan chu tia poisa halo nei ta thut mai chu a chan hriat tumin a pasal chu zota ani chuan a thian chhar tharin a pek ani thu soin chu tiang chu a man tloma a lei vek an ni thu anu pui chu a hril atuga chuan nandan chu an office a ward hlan na function a tel turania ma sen bathroom tap chu a chhi ta wangin siam thatangai ta tlat mai atlai don tlat mai a han en vel chuan an tui ho tur chu poisa chuan alo no hi alo ni a poisa chu alo hu vek mai sia ti chuan ti ro tumin in chu a chuan a pho tangot mai ani chu ti alo buai lai chuan a thenom pa ramlal chu aron ho vele ta thut mai le ha chabi chu ron laga ron tum malo nia a suitcase la chu ramlal ina chuan alo la om box si aril ruwa ha tak zet ramlal chu ti derin chabi chu a ti bo to thule a thar siam mai turang enin chu ti ramlal kal bo hlan chuan in chunga chuan a valut ruwa suitcase chu avala chuk thuya chumi hnu chuan a hnalama chuan a ron let le a aron thlen meu chuan a thopui te chu an lo bang fel vek to mai si ri runom lo fe chuan in lama chuan a hole ta
anin luan ei tu te chuan birthday party an lo hui hot mek chuti an lo lam lai chuan nandanan in chunga a poisa pho te chu thli chuan ron chemin a ron leng chum maya lea chuan a ron tladar tanuai maya ne chuti lai chuan misual te in kana hmuna cctv chu alo thale hlau mai sia Goldie chuan lo en fi in nandanan chu lai hmun auto a chu san lai chu a hmu fu tlat mai ti chuan auto driver chu Goldie chuan zong chuk in a dop ta driver chuan nandan a drop na hmun chu a ko hmu tange nge chuti lai chuan nandan chuan a chung tele thenom te hmu lo tura poisa thuhruk chu thupui bera alo nei meka haril ruwa buai trin hle ni kha chu in man to tak chu le atuma ma se an ni chuan a poisa in pek chu an du tlat mai si lo Goldie le anau te chuan auto driver in nandana a drop na hmun ni a soi chu ron thlengin chung lai chuan zir chianga chung lai vela bank ta chu tlo kualin tu emo in an bank ka chuan poisa tam tham lutuk an ron da em ti an zo dieta chuti lain nandan po akha sa pek an du lo wangin bank ka a thal ho la turin ron kala bank na thok chu poisa chirna kho chung chang chu uluk takin na lo zor ve me bok ma se ke sir chuan alo nui so vel mai si nandan chuan ke sir hna chuan in lama poisa tam tham zet maya nei thu chu a hril ta hlau maya ke sir chuan ring hlerin an ho tu pa hna chu thu chu a thlen ngau thoi mai bok nandan chuan chulai mun chu chua sanin ke sir te le an ho tu te chuan an ring hlel kher mai nakina chuan Goldie chu bank ka chuan ron kalin thu ron zot le ta hloma ke sir chuan nandana kho sajial chu lo hrilin a thu soite ha lo hrila a address bo a hril zui ngal Goldie chu nandan ina chuan kal ngalin lata nen chuan a in bia lata chuan chauka a pasal poisa thuhruk chu alo mu chuak hlau maya nandan chuan anu puin hena chuan in soifi atum na sakher mai chuti lai tak chuan Goldie chu ina chuan ron lut ta kha hani Goldie chuan an ni chu silai chuan tinin poisa om na chu zot ta nandan chuan hre hle ma se a pelo thei ta silo ti chuan suitcase sen chu Goldie chuan an ina tang chuan la chukin nandana office lama a poisa thuruk then khat la le tur chuan a kalta chuti Goldie an suitcase an huk lai chu rajan le graduate chuan an lo mureng sia a thla telak sakin an boss ne na thalak chu aron thon zui le ngal chuti lai chuan bala le patil chu an lo tang rual reng to a Goldie chu ti hluma poisa chu lak le an tu mani nandan te office an thlen chuan Goldie chuan pona lo ngakin abula chuan suitcase poisa om na chu ada boka bala mi le sa te chuan ani chu an ve ru ve reng ti a hreder mai silo nandan chu an office ava thlen chuan an boss chu rui tokin alo om reng maya an boss chuan anun dan chu alo chik hle mai hi lo ni a puo om ve mio wangin nandan chu pona chuan a chuk lok theilowa chuti lai chuan Goldie chu bala mi le sa te chuan an lo be ve mek thung chutian in kana chuan graduate chu borala Goldie ero atlan chuk thei an file chu Goldie chuan en chiang in patila poi kho na le a file poi mo tak chu mu chuk ta patil chu file mang chuan a blackmail thei in be se ni chuti lain nandan chu a pu zurui chuan alo la chel lui tlata poisa chu ala chuk thei tlat lo Goldie chuan ron bin warehouse fian real taka ron kalpui turina ti zuya ti chuan nandan chu vakalin avathlen chuan misual pol pani te chuan Goldie chu lo bein poisa petur chuan an lo ti alo ni Goldie chuan chung misual ta chu be mai lovin in rem na halo siam puya amai ro chu ruam han na danga nei thung atan rol pui pa chu ron lang thut in misual ta chu ron kap ta le in be na chu chuak zuin an in kap hlum ta vek mai ani chutia in kana a zo nuwa chuan nandan chau chu dam chuk ta poisa zong chu nandan chuan nei le vekin file pe mo ero chu ala du lo thunga ti chuan nun nuam takin anu chole ta tunge a poisa nei tu po chu a hre chuang hau lo chumi in kana a thlen nu rei wak lawa chuan patila file pe mo chu mi pui mu thei tura puan chu alo ni ta patila politics jin kong po ti to palo ni phata an kholama hoin nundar pa ngaya nun chawtuma mase omarami le sa te chuan ron zui zelin an khuwa chuan aron chilu ta ani po chu an kap hlum ve ta ni ti chuan movie chu lo top ta thlir tu te a top hle lo thlir zo wain kalom em lo damula lo hrisel ula film dang na nin mule kan tum donia